Warning: what you are about to watch may make you question everything you thought you knew. Viewer discretion is advised. Ole ka subscribers te Krismas be ka bu du vek chawa chuan video thar karon nei lenga he video a hi chuan Krismas le a kai noi Santa Claus kan di conspiracy chung chang na thlir hawanga hei hian Krismas le Santa Claus chung changa ingai dan de ko kha thak thei hial me khiani chuan mi tu point Krismas hi December ni som ni panga hian I suwa chu Bethlehem bong in Roma alo piang ni ang in kan ringa chu ban Christmas ni te po hi kan lo mang thin ania ma se hei hi thudik chi ani em Bible a thuthung hlui bua le Quran a te chuan Isua hi thasik lai a piang ni lawin ni pui lai a piang ni angin arin theya a chan chu mari Isua nu khan arai lai bel khan le naw a hin zo theng te khan theira chi khat date pam ra chu alo ei ni angin ai zia ka heng theira te hi kholum bang lai le boruak sahut khut kara bak an min thei ngai lawa sumi om zia chu ni pui lai chawin ara a min thin ti na ni mari khan kha theira te kha e ani chuan ni pui lai chen kha theira kha min thin sia Isua kha thasik line a piang lo ti na ani chu chuan Christmas ya lo thua chat na tak ni an rin chu Roman ho hian December ni som ti le panga hian winter solstice an ti hian lo pang thina heti lai vel huna hian thlasik khobot lutu bang hian mi tam tak an lo thi thina nan na thalo tak tak te po kha an lo kai thina an lo thi pui thina ni henga bang hian ni chuan pathian an bia Saturn ti te po hi an ni thawa chuan heng ni pathian Saturn ti te hi khami thlasik lai khobot lutu bang an thi lo nan ti khan hum him tu turanga khan an lo bia kha lo ni chuan Saturn chu an lo be thin ta Saturn hi Illuminati ta chuan an symbol pakhat an lo mang thina om zia chu Satan a soina ni chu chuan Roman ho le Europe countries Europe ram sang te chuan he ni December ni som ni le panga hian no pang ho chu Saturn he na hian in thoinan an lo tlan thin boka heng no pang te hi tual laia an thung bet anga sakai bak nei ril tram te chuatan an tlan te thina hei hi tuna kan Christmas pan thin lo chua na tawbul ni anga rin chu anita Isua lo pian cham ni anga an lo soite ne chuan ai zom na hi a om lo shim shim ani ai mil lo hle ani chuan Christmas hunlai chuan Santa Claus Christmas putara hi alar le em boka chuan he ma se putar chung cha hi kan thlir ho be lenga engting ni a lo chua engting ni an lo man chan da na kha chuan mi tu point he Christmas putar ni anga kan rin chu palian thau lampang khabe bul puk deu nei no pang te ta na thil pe kron ka thin tu ron sem thin tu ni anga kan rin kha nia kan nuna ban nei na pakhat ron thlen tu niang khan kan lo ngai thin ani mi then kha chuan he Santa Claus hi kum sang khazariat borbel atang khan aron thuak ni angin an ringa ma se sa khomi tam tak te chuan he Christmas putar hi Christmas kan man chan atanga min pot peng tu distraction pakhat mai ni angin an ringa achan chu heng Christmas putar chung chang vel le akai noi vel hi chu Bible a tak nia tong mutor om lawa mi te siam job mishing khwa job ani ti kha chu a hriat mai ani That's Santa Claus. Hurry, Jack, say something to him. Santa! Yes. Over here, Santa. Be really good. Wait, is that the real Santa? ma se he Santa Claus chung chang an han chui chian chuan Turkey ramatra lo chua kania pui thiam pakhat Saint Nicholas ati hian zani somriat edi vel khan ram sang sanga te jin kwalin a poisa le thil pek tang te chu mi te ne na apekwal thina mi thale thil phal tak ni angin an lo ngaya
heta tang hian Santa Claus hi alo chho ni angin an ngai ani United States bika hian Santa Claus hi kumsang khatsasari somsari le pathum a hian an mer hriat tana newspaper pakhat article a chuan Dutch thung ko pakhat chuan Saint Nicholas a thi cham hi an lo loma heta tang hian Christmas don a piang chuan an lo ti da thin ani mi then khatle mangai tu aril thei deuh chuan he Santa Claus hi setana betu te siam chuan yin ringa chu illuminati te siam chuan ani khan ringa a chan chu Santa ti hi a letters te kha a horop te kha han thak thing kwal vela seran chu setan atina a kok le dei mai ni ma si kha chu an cho ro vel mai ni a rin om bak lo ni kha chu ma se an rin dan chuan setan a hian Santa Claus hi mang tangkain hetiang thil pek mangten mi nun a phoi chia a Christmas kan man chan kha min thei gel tir ta thin liangin an ngai ani Mizoram a big page chuan a Christmas hun lai bor bel hian poisa chebel ta na sabera 2 point thom to thar te kan leya kan bazara ma sa ti chuan nal ta ka in khom kan tum ta thin ani chuan heti hian mas hun lai bor bel a po hian kan sum le pai te po hi kan man na sat ber hial arin om chen khat bel thum chuan he Santa Claus hi Illuminati hian sum don na an siam chua an man ro pakhat be mai an yen no ring boka a chan chu Christmas gifts strang te fakna advertisement ang chi te po in han en chuan he Santa Claus lem hi a chuang deuh fur hloma a lem kan hmu atang ringot po hian lekha kan chak ngal zut mai ani kha kan du na lai ta te po kha mi lo brain wash reng to te po kha ni thengri ru te kha mi lo thunun reng to po kha ni the ani le chang na thinlung kan nei a khamo chuan tuna kan hmu Santa Claus lem hi American artist pakhat Hayden Sunbloom ti hian alo ziaka hei hi Coca-Cola drinks company hian an lo ruaya kumsang khazakwa somthum pakhat khan Coca-Cola fakna atan an lo mangtran do poka mi then khat phei chuan he Coca-Cola fakna tang hian he Secret Santa hi alo chua hial de po hi an ring ani he Santa Claus lo chua na chu engpo chuni se a kan fa te kan nau te a ti chung chang lo shil vela kha a thalo tak zeta a chan chu hei hian no pang te ri ru khan na sa takena phoi chin pen thei ani an no pan lai tangin do ti shil hal ti na nia hei hi no pang te tan hian a thalem lo ani chuan ti khan an han upat deu tak huwa khan a lem me ani ti khan an pu chuak le ta zia chu no pan lai tang han dot in shil kha kan lo in zir tir char ti na ni hei chu no pan lai pon kan ti vek chawarin oma do thak zan te kan ne ya ti khan kan dil thina thleng kan do ta chuan do thak zan phei kha chu mutlan khai kan phak tel thewani ma se kha Santa Claus kha kan pi le pu kan nu le pa te emoni an ni ti kan hriat chhuak khan kan thil mu dan kan rin dan kha alo dang zo vek to ni kha ka Santa Claus te kha a pi la pu te an ni ti ka hriat chhuak khan kalom te chiam lo ani mo a chan chu kalo ol be man lu tu ka mi an thir shil kha chuan ni sham se Santa kha sham se ti kha ka du ani keima khan ma se om lo ni ti kha ka hriat chhuak ta ri ru pu khana be man lu tu ka ni chu wang he ma su pudar chung chang hi no pan lai tang a lo in shil te po hi a that lo na lai tam ta ka oma a chan chu an hu zela pa te khan do dan soya ti khan nu le pa te khan thin rim le an haw le a ma se ani na zok ta ga chuan an nu le pa te khan do soi no zir ti to reng ti na khan no pan lai tang khan chu wan a thalo tak zet ani chuan Santa Claus hi khoya tanga ron piang chuak ron chho ta nge ni ti kha irin theory irin te kha lo comment vela ka cha ka chuan nangma theory poi lo nei me thelo comment bok la Saint Nicholas a thi champa lom na nge ni a Illuminati te ta na sum do na man ro pakhat ve me nge irin ber lo comment la ka cha ka chuan thil pakhat ka ve em bok chu Mizoram bi ka hian Christmas atan hian kan in puwa cha ve na sat the a thom hanal tak man do tak te kan leya kan nei angin kan bazar luai a nal theyang bera chua kha kan du thin ani ma se mi then khat ta chuan Christmas hun lai vel hi hun shom lai ber ani hial oma a chan chu tun lai anga mi hausa yer thein kar zau to boxia a shom du modinarin omani chu wang Christmas kan man chan te shia ila midang te tan mal som na te ni ila ti kha kan hain cha du bele ani chuan khati zong kha kan thir the te chu ni le khota se ka channel te beng bar thang mu no mi ti zo ni ton point ta lo subscribe la lo like bok la video le beka friends le chhodon ya bye